Ka Lalpa bung sawmpalina ziaktu Mawitei Bawitlung. Lo haw leh vat rawh aw tiin ka pasal kar a lut tur chu ka kuah vang vang a. Ka samah chul zauhin lo in enkawl tha ang che. Ka rawn haw leh vat ang, min lo ngai em em la. Min ngaihchang apiangin min rawn phone dawn a nia aw. I tan chuan ka hman reng ang a tih chuan ka nuih sei a. A hnathawh lai hi chuan biak buai hi ka inthlahrung thin a, chu chu a hria a ni ngei ang. Awle, ka lo bia ang che. Nang pawh fimkhur la, dam takin i lo haw leh dawn a nia. Ka lo nghak reng ang che. Dam takin tiin a hmuiah chuan ka fawp zeuh a. Nang pawh lo nin hlei lo la, i nu i lo ti hrehawm ange. I rawn chhuah hunah ka hau dawn che a nia tiin ka dul chu a khawih leh a, ka lo nui hak thung. A che nasa thin bawk nen eng la hre si lo hi a hau ve mual mual zel chu a nia. Ka kal tawh ange tiin car ah chuan a lut zui a. Ka kut chuan ka vei liam a, ka ngui nghal ruai mai. Kan hmangaih te hi chu rei lo te chhung pawha kan ngaihzia leh kan thlak hlelh zia hre chiangtu ka ni tlat. Minute khat lek pawh hi a rei ngawih ngawih ni mai hian ka hria a. Ka hmangaih em avang hian min be miah lo a a awm chuan biak a neih loh pawhin midang biak nei ang tlatin ka ngai a. Ka thik thuh hi a lo chhe leh hlur zel. A tlan liam takah chuan inchhung lamah ka lut zui ta thuai a, chaw ka ei tawh bawk nen room lamah ka awm ta daih a, tih tur a awm lo bawk si, lehkhabu ka chhiar malh malh a, khawhar a hnem ve viau mai. Dawdawi lah chawhnu lamah bak a rawn kal thei dawn bawk si lo. Chawhma insiam nan hun hman zuk han tum a mawle. Eng em em nge maw rawn ken a tum dawn ni? Joel-a nena an chungchang pawh zawh a ngai ang. An la ni lo tih chu ka hria a, a be tha duh lo a nih ka ring ber. Kum 25 na a hmang ve tawh a, nei ve vat se ka duh. Kei ai a upa bawk nen. Hetiang chuan pasal neih a tum ve te a nih chuan a upat lutuk hma hian nei sela ka duhpui zawk. Lehkhabu ka chhiar zawh chuan mut hahdam tumin thil ka ngaihtuah pah a. Thanpuia ka neih chin hi ka hahdamin ka awm awl bawk nen, mut leh ei tui bak tih tur ka nei meuh lo. Ka hnathawh hah a phal bawk si lo. Ka nau lo pai leh zel nen duat chikimin min duat a ni ber mai. Kei pawhin a phal loh thil chu tih luih ka tum bik lo. Luhlul deuha ka awm khan min ning thuai thei a, kan pahnih inkar ka ti chhe vek thei tlat a ni. Chuvangin a duh loh thil hi chu lo tih luih phet ka tum bik lo. Ka pasal a ni a, min enkawltu turin a inhuam a, a duh miau chuan kei a nupui chuan ka lo zawm mai tur a ni. Mi a duat duh vang a ni a. Lo tih luih phet pawh ka tum chuang lo. Kan intawn tirh kha ka ngaihtuah tel lo thei lo. Ka dai sual kha a tha ka ti hauh lo. Mahsela, Pathianin rem min lo ruat sak ni maiin ka hria. Ka nun leh ka hun tawn hre rengin khang thil te kha ka nunah a rawn thlen tir a. Thanpuia hi ka tan a rawn tir ka ti lo thei lo. A tirah nel loin hel chang chang mah ila, tunah chuan amah bak hmangaihtu ka nunah ka tawn loh zia ka hre chiang em a ni. A pawn lam hlauhawm tak angin lang mah se, a chhungril lamah erawh mi tha tawp khawk a ni thung si. Ka kut a zungbun chu enin ka nui ver ver a, Lalpa, ka lawm e, min hawisan loh avangin. Ka nu leh pa kha ka hlim a ni tih tal lo hriat tir thei la ka ti. Duh lo a an kalsan hian hmangaihtu ka lo nei ve reng a. An fanu hi a puitling tawh tih tal hi hria se. An hmel vawi khat tal hmuh pawh ka chak. Engvanga min kalsan nge an ni tih hi zawh ka duh a ni tih a phun sap sapin pawn lam chu ka thlir a. Airport an thleng tawh ang nge jam ah an la tang ang. Zui ve ka chak lutuk chu inthunun a har lek lek mai. Him taka a rawn haw leh ngei ka beisei. A tel lo chuan ka dam theih tawh pawh ka ring lo. Ka dul chu chul hliau hliauin ka thaw chhuak ham ham a. Tunah chuan thlanga a tling chho ve tawh bawk nen a langsar ve ta viau. Thenkhat min hre ve tu ho lah mi sawi chhe tu ah an tang a. Kan puk lawk chu mi hmuhsit leh zual nan an hmang a ni ber mai. Mahsela engah mah ka ngai duh lem lo. Nau pai tlang ngam lova ti tla ru ho pawh an ni ve nuk tho a, kei chuan ka ti tla em hleinem. An duh duh chu lo sawi ang hmiang. Thanpuia nena kan inkar a that phawt a hnuah an duh duh chu lo sawi rawh se. Kei chuan ka pasal nena kan inkar leh ka chhungkua bak hi dah pawimawh ka tum lo. Midang nuna inrawlh leh lutuk pawh mahni tana hreawmna insiamna mai a ni. Miriam, ka rawn thleng a nia, Dawdawi aw ka hriat rual chuan tho chhuakin room atang chuan ka chhuak zui a. Thawmhnaw bag nen a rawn lut rup mai em em thin hian a ha hman zo zai dawn emaw ni? I va rawn inkeng tam em em ve, i ha hman vek dawn em ni? ka tih chuan a rawn nui hak a. Khawnge in room, lut lawk ang tih a min zawh avang chuan kan room lamah chuan ka hruai zui a. Kha heng hi ka nau duat tur lo pian huna a hak tur a nih hi. In lei thei dawn lutuk tih hre mah ila i thian ka nihna angin ka fa ang tho tur a ni a. A lo pian huna a hak turin dah tha mai rawh. Ka rawn lei ve tawp a nih kha tiin naute thawmhnaw thahnem fe chu a rawn phawrh a. Ka lo meng phawk vak mai. Tunah thla ngahna tur chiah a nia. A va lei hma em em ve. A ngai lo asin, bakah a rawn piang mai rih dawn lo va, thlali vel nghah phawt a ngai alawm. Ka lawm lutuk a nia, ni e a nu i ni dawn a, i duat viau a ngai ang. Pasal tur lah i la hmu i la hmu thei si lo ka tih chuan uar zet hian a rawn nui zui vak a. Ka nei ve tep tawh ang, ka lungdumtu hi an la awm rih si lo va. Kan tuar rih mai a ngai a nih hi. Tunah pawh ka la zawng char char, duhthusam a tha hi chu an han vang em em khawp a. Mi ngaih mi ngaihsak deuh tu leh mi duat tu hi ka duh ve bawk sia, hmuh an har bawk si. Kei chu mipa in duh tawk lutuk hi chu ka ti thei der lo tiin a sawi ngui a a sawi zui nghal zat a. Kal rawh ti ti ila. Titi-na hun pawh kan nei khat tawh alawm. Hna lah ka rawn kal thei ta mang si lo a, thian duna titi hun pawh a awm ngai tawh lo hi, tiin veranda lamah chuan ka chhuahpui a. Joel-a nen chuan in la ni lo em ni? ka tih chuan a lai chhe nghal leh titih. A awm danah chuan ka hei bik lo. Eng emaw tak chu thleng a awm ngei bawkin ka ring. I hnar bik lo tiraw ka tih chuan a hmai chu a sen zui tan tan a, ka nuih te lam lam a ti za. Chuti em em a han laih chu eng tak chu awm ang maw? I a tha chu ka tia, mahse kan inlen hleih bawk sia. Anni an hausa si, keini kan ri thei bawk sia. Lo haw lo la, i pasal chhungte nena in awm dan ang hian kan awm ve ang tih ka hlau alawm. Hausa ve deuh hlek ila chuan a zia ang a, mahse rethei leh hausa inneih chu chhungte lakah hian a inthlahrun awm thin em a, amah chu ka duh lo pawh a ni lo. Mahse kan inkar hi a zau em a ni, a tih chuan dik ka ti tho. Chutih rual erawhin mi awm thei lo lutuk an ni bik lo a, an iai chiamna tur ka hre lo. Thanpuia chhungte ang kher hi an ni lo mai thei bawk a, mi kan in ang hleinem. An fel viau mai thei asin, mipa rintlak tak a niin ka hria. Kei chuan ka duhpui che, han fiah ve hrim hrim la ka duh. Mipa zawkin min duh hi chuan kan ti fuh nge nge zel a nia. Mahni insit duh lutuk loh tur ti ve duahin thutthlengah chuan ka thu thla a. Dawdaw mahni hi insit duh lutuk bik loh tur mihring ve tho kan ni a, midang aia hniamah indah loh tur. Kan vanneihna a nasa lo bik tihna a ni mai. Hausa tur chu awlsam takin an hausa mai a, keini ang tan chuan kan vanneihna hun a la thleng lo tih a pawm mai a ngai alawm. Khawvel hi chu a vanneite tana dinchanna ram a nia. Tumahin kan dinhmun hi lungawipui kan awm bik hleinem. Mahsela kan awm luih a ngai miau sia. Vannei tur bik an awm a, chu erawh kan hausakna te hi vanram kan luhpui dawn lo tih hriat reng erawh a tha ka tih chuan a bu ve nghat nghat a. Ka lo ngaihtuah dawn a nia, tunah pawh kan la inbe reng tho. Ani pawhin kan dinhmun lam thlir lo turin min tia, mahse a ngaihtuah loh theih loh. Mi hausa inah keini ang va lawi dawn ila. Engmah thiam kan nei si lo, a insit loh theih thin lo alawm. Bakah min bum ve te pawh ka hlau. Mipa chu an inthup thei si a, min duh deuh anga lang si hian min lo kawp leh mai duh an awm thin a. An engkim an social media khawihna chen a hriatpui loh chuan ka ring ngam thin lo. Min lo kawp hrep ang tih a hlauhawm, hriat an har sia tiin a rawn sawi a. A ti dik ve tho. Mipa lerh phei chu vawi khatah panga te zuk kawp thei a. Rap thlak hian engtin nge biak dan tur an hriat ni? Keini pakhat pawh engtin nge kan biak ang tiin kan ngaihtuah fe zel kha a nia. Anni chu an han be tak tak chu an bialnu te hian kawp an ni tih an inhre ngai lo reng reng. Joel-a chu ring phawt rawh, mahse rin dan tawk thiam la. Kei pawh ka lo dai sual tawh a, ka tihsual ang kha tisual lo turin ka duh che. Keini ang kher hian in awm dawn lo a nia, fimkhur turin ka duh che. Kei pawh inchhir lo mah ila Thanpuia hian min lo neih duh lo ta se, ka chan tur i hriat kha, tiin ka phun sap sap a, ani pawh a bu nghat nghat mai. Ka hria alawm, kan duh ve laklawh anga min ti na leh hrep ang tih te hi ka hlau a. Ka bialpa hmasa kha i hriat kha, khatiang kha tawn nawn leh pawh ka duh tawh lo. A hrehawmin thawk a har. Kan hmangaih dawn ve leh min kalsan leh daih an hmang a. Lungleng leh rilru na lutuka awm a ngai ziah. Mahse Joel-a chu hun pek chin chu ka lo tum ang. Khawimaw, in in hi min fanpui teh, ka la hmu chiang miah lo a nia tiin a rawn tho chhuak zui a. In chu pawn lam atanga enpuiin kan titi pah mawlh mawlh a. Mawi lah chu a tih thu a sawi sek ringawt. Nuih ringawtin inchhung lam pawh chu ka enkual pui a. Zanah pawh mikhual room ah kan mut mai a ngai ang. Nupa room hi chu a zahawm tlat a. Mi ina kan len pawhin an nupa room em hi chu zahsak an ngai. Pasal i nei fuh bawk a, in in pawh a nuam. Hmeichhe tam takin neih an chak kha i nei thei bik a nia, i thik awm lek lek mai. Kei te hi ka hma hun pawh ka la hre si lo va, engtin nge hun ka hman ve dawn ni? Ka tana khuanu ruat rawn chhuah hunah chuan ka kal tir mai mai hauh lo ang. Ka thlung bet tlat ang a tih chuan kan nui hak hak mai. Ni e, nei vat rawh, mo thiana ṭan te ka duh ve a nia, mawi deuhin kan inchei ang a. Mahse Thanpuia'n a phal loh chuan chi loh viau ang tiin ka nui hak a. Nia, mahse maw in inneih hnu phei hi chuan a nel awm reuh lutuk. Hna kal pawhin mi a be ve deuh reng a. I thiannu ka lo ni kher kher hi chu ka vannei ka inti. Lo inhre lo ila chuan thik em em chiin ka awm awm sia tiin a nui zar a nui zui har har a. Nang ang thian ka nei che hi ka lawm zawk asin. Ka ka tun dinhmun thlen theih chhan pawh hi nangmah avang chauh a ni. He hna hi min hmuhpui lo la chuan Thanpuia nen hian kan intawng ngaiin ka ring lo. Tunah chuan a ke pen ruala pen nuam ka ti a. A aw hriat reng chakna in ka khat bawk. Pasal ka la nei ve ang tih chu ka suang tuah thin ngei a. Mahsela Thanpuia ang hi ka nei ang tih ka ring pha lo. Keimah anga rethei ka nei turin ka lo ngai thin kha ania tiin ka phun sap a. I ti mak e a, hausa leh hausa te rethei ve ve inneih kher tur tih a inziak hleinem. Pathian hian kan tan ruat a nei lawk vek a, A then chuan kan nghah rei a ngai a ngaih hle laiin thenkhat erawh chuan an tawng nghal mai a. Vannei leh vanduai inkar a ni. Tam tak chuan kan malsawmna dawn tur hre miah lovin kan beidawn san a. Chu chuan a hma aia dinhmun hniam zawkah min dah thin. Pathian hian mitin tan hian hun a ruat a, kan nghah rei ve te a ngai an tih kha. Kei pawh engtikah emaw chuan chu khuanu ruat chu ka la tawng ngei ang tih ka hria, tiin a hma lam chu a en reng a. Kan hlawhtlin hun kan nghah chhung hian tam tak chuan beidawnna kan tawk mawlh mawlh a, ding chhuak leh tawh lo turah kan inngai fo thin. Khawvel mite min sawisel avangin kan na a, kan hrehawmna a pung sauh bawk a, mahse chung tuar chhuah hnuah chuan a tluk nawn theih mai mai tawh lo. Tih chu a sawi duah a. I puitlin ve hmel reuh lutuk, ka nuih i ti za, sawi tha ve bawk sia tiin ka ka nui chhuak a. A rawn ner nasa mai, mi thu tak lai laiin khatiangin lo nui suh. A va tlai tawh ve, ka ril a ṭam riau mai, tirawh zanriah te ei hma ang, mut vat ka duh. Nizan ka meng rei lutuk Joel-a nen kan inhnial a. A tih chuan ka mit ka lo san euh euh a. Ehem, a rawn leng lo i ti emaw tia? Chu a lo leng reng a ni maw? Inthup thei deuh ve. Thup rei lo mai pawh a. A tha ang ka tih kha. A zia a zawi a, mi inthlahrung chu a ni bawk nen. I tisualin ka ring lo. Nupui te ngaihsak leh duat tak chi a niin ka hria. En chhin mai rawh. Mipa induh tawk deuh in la pa bialnu duh ve tho si. Ngaihsak nachang hre lo ang chi chu a ni lovang. A rinawm burin ka ring bawk lo ti ve deuhin ka tho chhuak a. Chaw chu va ei ang hmiang, keipawh ka ril a ṭam riau mai. Nau ka pai vang hi aniang ka ril hi a ṭam zung zung a, a hreawm lek lek zawk. Ka thau chak bawk si tiin choka lam chu kan pan zui a. Nuzar, chaw ei i hman tawh em? I inpeih tawh chuan kan lo ei ange. Eikham lamah Thanpuia biak te ka duh dawn a, min la rawn be lo nen ka ngaihtuah riau mai tiin chair ah chuan ka thu thla a. Ka inpeih e, lo thu rawh u ka rawn siam ang. A tih chuan Dodoi chuan a lo pui vat a. Ani hi chu a chhungte bulah ei a duh thin avangin thleng a chil zawh hi chuan a haw mai zel a. Chet ngai a la awm chuan keimahin ka lo ti ve mai a. Zingah ka tih theih loh ho rawn tiin amah a fel bawk a. Thanpuia pawh hian awmpui dang lak a tum vak lo aniang. Chaw ei pah chuan kan titi mawlh mawlh a. A hna chawl tur a lawm thu ringawt sawi a. Hei chu mistake a nih hi a hna chawl tur a lawm thu ringawt a sawi a hahthlak thin Thanpuia hian a awm loh changa a aiawh tu tur a neih tho avang hian ka ngaihtuah em em lo a rinawm bawk nen kan nupa pawh kan awl phah viau mai chaw eikham chuan ha te chu nawt in mikhual room lam chu kan pan a. Ui, min rawn sawm har lutuk zawk a, riah chhuah ka chak mai zia. Naute ho an han infiam tak tak chu lu hi a na ut ut thei, in pa chu be vat teh tiin khumah chuan a mu thla a, a thaw veng mai sia maw. Thanpuia chu call in a la rang leh viau lawi sia, a buai a nih ka rin nen phone a rawn chhang leh Rang lutuk chu mak ka ti lo thei lo. Aw ka nupui duh tak a rawn ti hluai chu ner sakin Dodoi chu ka en a. A hre pha ve vek bawk a, a lo nui kar kar mai. I hman tho sia, min rawn be miah lo a, tinge? ti a ka zawh rual chuan a rawn nui hawk a. Min ngaih leh ngaih loh ka hre duh a, Ka be duh lo che nih kha. Min call hmasak hi i tum si lo a, a rawn ti chu ka ngei lutuk chu ka check hlak a. Suala, ka rawn call tawh miah lo ang che. Ka ngaihtuah zia che i hre miah lo em ni? Ka thin a ti rim ṭun mai. Min rawn biak kha ka ring ve em em a nia. Thinrim lo hram rawh ka nupui duh tak, ka ngai em em che alawm. Ka lakah engtiang che in nge rilru i put ve tih ka hre chak alawm. I thiannu chu rawn riak ta em? tih chu min zawt nghal zat a. Chhan pawh ka chhang duh mai lo, ka thin a ti rim tlat. Be hmasa ngai em be hmasa ngai em em lo mah ila, ka rilru a hre reng chia. Engvanga a zin lai laia mi fiam kher nge maw a nih ni? Min chhang vat la, i la lungawi lo em ni? Thinrim tawh suh le, ka tih palh a nih kha, ka ngai teh mai che a nia a tih chuan ka hmui ka ti pawrh a. Dawdawi lah kan nupa thusawi leh ka awm dan chu min lo nuih ve char char bawk a. Thanpui a hriat loh tur chuan ka hau nasa mai. Riak dawn e, ka dah dawn min be chak lo e mai ka ti chu a rawn au nasa mai. Dah reng reng suh. Mira, ka rawn be hmasa ziah tawh ang che. In mu tawh dawn em ni? Kei pawh hei meeting turin ka kal dawn chiah a rawn tih chhunzawm a. Zan atangin an inhmu khawm nghal dawn a ni maw? A chau dawn tih ka hria. Ka khawngaih leh hnuhnawh. Umm, kan mu nghal mai tih tur vak a awm si lo. Thut chhuah reng kha ka pum nen hian a hreawm ve deuh tih i hriat kha ka tih chuan a rawn nui hak a. Ka naute pian hun kha ka nghak hlel tawh teh a nia, lo in enkawl tha ula, i thiannu kha a lo vak chhuak a nih veih chuan ka ban ang a ti leh nghal. Dawdawi chu rang zet hian a rawn thu chhuak a, ka leng dawn lo, ban ka duh hleinem rawn haw vat mai teh, i nupui hi nang ai ka hmangaih daih zawk a nia. ti pawr hlarin a mit chu min la rawn san awk awk leh nghal. Min hlau lo viau chu aw, kan nu thian ni mah la ka dim ka dim dawn miah lo che nia, zah ngeihna ka nei miah lo ang Thanpuia'n a rawn tih chuan a hlauhthawn hmel nasa mai, kei erawhin a fiam tih ka hriat avangin ka lo nui har har a. I ti hlauthawng vek alawm, i thleng tawh em? Naktukah i la cham dawn tho sia, inhmuh mai tur che u lawm, kei chu ka chau lutuk. Awm la chuan ka ke hi min min hmeh sak la ka ti e tiin ka vui pah nang nang a. Dik tak chuan ni khat em pawh la cham lo mah sela ka ngai em em tho si hi keimah pawhin mak ka inti. Lo haw vat ka tum dawn a nia, tawrh a har viau chuan i thiannu te kha lo hmeh tir la aw, enge ka lo hawn ang che a rawn ti nghal zat a. Umm nangmah kha min lo hawn rawh, chuan maw i lo haw ve leh noodles min lei rawh aw, ar bawp tui tawk a siam pawh ka ei chak tiin ka sawi zawng te chuan ka chil a put thei nia. Awle awle, ka dah phawt ange aw, kan thleng tawh a, i mut a chhuah viau chuan lo mu hma ula, naktuk zingah ka rawn be dawn che ania, ka hmangaih che a rawn tih chuan ka chhang let ve sap a, an tluang em ang chu maw, rawn haw vat thei lo te hian a awm ang tih te ka hlau. Phone kan dah hnu chuan khumah chuan mu thla a, in induat ve hlarh hlarh si maw, kei chu ni ila ka ṭah khum vak ang. A hrim hrimin i ke chu a hreawm viau em rawn tiin ka bulah chuan a rawn tawlh hnai a. Ka in luah lai khan kan riak dun ve fo a, tunah chuan kan riah tlan lohna pawh a rei ve tawh hle mai. Hreawm em em lo ve, Joela chu a la rawn be lo che em ni? tiin ka zawt a. A hmel ngui nghal ruai chu ka hmuh hmaih hauh lo. A buai sia, kan inbe khat lutuk dik tak chuan min be tam ve deuh se ka duh a. Mahse a khat tawk bakin min rawn be lo, heti chung hian min duh ang deuhin a awm bawk si. A laka rilru put dan tur pawh hi ka hrethiam lo. Min rawn biak leh ka hlim a, min biak loh lahin ka ngai em em bawk si. Ka tan hun a nei thlawt lo aniang. Ka be tha duh vak tawh lo a tih chuan ka nuih sak a. Nghak la, hna nei an nia, an tan online reng pawh a har ang chu. An rawn len khan a ziat a ziat tur awm ang chu ka hrethiam deuh ruak asin. Bakah Thanpuia pawhin a fak viau a nia, a duh em em ang che. Chuti ni lo se a rawn be tawp nang che. Mipa hi chu an zia hi a mak ve a nia. Han biak tam leh min chhang tha duh lo va, biak loh lahin an thinrim leh daih a, hriatthiam hi an har asin ka tih chuan a bu nghat nghat mai. A hrethiam ve ta pawh aniang engmah a sawi belh tawh lem lo. Be tam lo chin la a mizia chu i hrechiang mai ang. An induh tawk ve a, hrem ve te pawh an ngai. An zia a in ang si lo va, mutthilh tum phawt ang. Naktuk chu in bul restaurant ah kan ah sawn va kal ila a tha ang. Thil thak lam ka ei chak lutuk tiin ka mu tha a. Kha vang khan ania pasal pawh ka neih duh mai loh. Nau pai nen ri theih phei chuan duh duh a ei theih si loh. Bakah fate kan han nei anga, kan pasal ten min puihna chang an hriat loh chuan a hrehawm. Mu phawt la, kan la kal ang chu. Rawn piang zung zung teh se a tih chuan ka nui hak a. Nakinah chuan i la puar luah ve dawn a nia, min min hmu si thauh suh. Ril hi a ṭam huam huam reng mai a ni. A che nasa bawk sia a harh viauin ka ring tiin ka ham zui bai bai a. Ka Lalpa bung sawm pangana ziaktu Mawitei Bawitlung te i lo la haw dawn lo em ni? A cham tum aia tam a cham belh a, ka ngai tawh bawk nen ka vui lek lek mai. Ni thum lai a cham tawh a, Eng nge pawimawh awm dawn ni? Ka rawn haw thei tep e. Naktukah chuan ka lo haw tawh ngei ngei ang. Hna hi a laklawh sia thawhpui te rin ringawt dik lo a ka hriat avangin ka rawn haw lo a nih kha. Min ngai tawh viau em ni? Ka rawn haw tep a nia tiin a rawn nui zui hak a. Ngai lutuk che, i cham rei tawh bawk si, a nuam lo rawn haw vat vat rawh. I rawn haw vat loh chuan ka lo tlan bo daih ang tiin ka phun nang nang a, a rawn cheu nasa nghal hle mai. Sawi pawh sawi chhuh kha thil kha. Ka rawn haw a i awm lo a nih vaih chuan khawiah pawh awm la ka zawng ang che. Ka hmuh hun che chu hremna i tawh hun a ni mai, a tih chuan ka lei ka chhuah vak ringawt. Ka tel loin i tlei em mai min ngai tak tak lo ang. Vawiin chu naute a rawn che nasa lutuk a, a na lek lek mai. Rawn chhuah vat a chak tawh aniang ka tih chuan a rawn phul hlut a. A awm dan vel min rawn zawt nghal sek bawk. Tha deuha hrilh ve maiin ka dul chu sawi pah chuan ka chul a. A pa a chhun dawn aniang, a harh hmel tlat. Nang pawh hi i harh viauin ania ka rin ni. Kei chu ka harh loh thu an sawi vek a. Nangmah a chhun dawn che ni hrim hrim tiin ka nui hak hak a. A pawi hleinem, a pa anga hmeltha leh chhe lo a rawn ni anga, a lak viau ang a ti kher chu ka ei lo bawk nen ka ner nang a. A hmelthat pawh chu a va chhuang awm ve. I hmelchhiat nen in la hmeltha viau suh. Keimah min chhun chuan a hmeltha anga, nang a chhun che a nih chuan thin chhe thanin a thang dawn tih ka chiang ti ve hmakin Dawdawi-i thil lo ei mawlh mawlh pah a lo nui kur kur chu ka en a. Ka dah phawt, ka ril a ṭam tawh zanah min lo be rawh aw. Lo haw vat la ka ngai tawh che ania tiin Dawdawi bulah chuan ka thu thla a. Spicy kan ei a, chu erawh chu ka hrilh duh lo, min hau palh ang. Awle, ka lo haw vat ang, kei pawhin ka ngai em em che ania, ei in kha lo ei tha la, i lo dam lo hlauh ange, a nih leh thil chu ei phawt rawh aw tiin phone chu a dah zui a, chu veleh Dawdawi chu a rawn tawng nghal par par mai. In inbe ve lah hi in inhnial loh leh in inrun lui a, inthlahlel em em tho si, nuih in ti za zawk. A zia a dang ka tih reng kha a hmangaih chiang che alawm. I sam kir buk luih khan a zial hnan chiang lutuk a tih chuan ka beng thlawrh a. Tikhan min ti ve kher suh, ka ngaihtuah sia a rawn haw har bawk sia. Tunlai phei chu mang tha lo ka mang ngun lutuk a ka ngaih a tha lo alawm. A chungah eng emaw thleng tur ang tlat hian ka hria a. Ka ngaihtuah lo thei lo, ka bulah te chuan awm sela chu thu hran. Kan awm hrang bawk si ka tih chuan ka kut rawn vuanin a thil hawp lai chu a ei zo te te a. Mang tha lo man hian a takah thil tha kan tawng duh zawk an ti alawm. Mang mai mai a nia. Tam takah a thleng dik chu awm mah se a ni lo zawnga thleng hi a tam zawk ka nia. Nau pai lai i nia inngaihtuah hak inngaihtuah hah vak suh. Nau pai lai chuan hahdam tak leh rilru thawveng leh thlamuang taka awm tluka hlu a awm lo. I pum chhungah khan naute a awm tih hria la. Thil a zangkhai zawnga ngaihtuah hram hram tum rawh. Dam takin a rawn haw em em ang a tih chuan ka thaw huai mai. Thian neih hi chu a hahdam thlak thin. Rilru hahna leh natna kan nei a, kan thlenna leh min hnemtu ber an nih vang te pawh hi a niang. Dawdawi lo awm hi chu ka hahdampui tak zet a ni. Ka mamawh hun apiangah min fuih tura a awm reng thei te hian min ti lawm. Kei pawh ka theihna apiangah a tana awm zel ka duh. I lo awm lovang tih hi ka hlau thin. Tunah te hian keimah chauh chuan awm ila ka mu tha ngut lovang. I rawn awm a, ka thla a muang chawt mai. Misual hi an tam tawh sia. Mahni chauh a awm chuan a thlamuan thlak loh. Ka inhluiah kha chuan mi rethei te mah, mi rethei te mai ka nih avang khan hlauhthawnna em em tur ka nei lo va. Tunah chuan ka awmna hmun hian a zir bawk nen thlamuan thlak loh deuh mai asin, tiin ka ei tur chu ka ei ve a. A thak tui ngei mai. Dawdawi lah Thanpuia zin chhung a chawl bawk nen nilenga titina hun kan nei thei chu ka lawm. A ni lah chutia thawveng taka awm theih chu nuam a ti a. Mi fiam pahin Thanpuia chu zin reng se a ti thawl. Ngei awm ve ngat ngat tak a ni. Ka ngai tih hre rengin nitin min ti lui ziah peih a nia. A rawn haw veleh i hlawh kat turin ka ti ang. Nau pai lai tih hlauhthawn a tha lo i tia, min ti hlauthawng em em tho sia. Chuvangin ka lo sawi ngei ngei ang. Hahdam taka min awmpui turin a ti che a, mi i rik rap reng mai. Fiamthu a ka tih chuan a ei lo teh e. Tum burin a hawp ri hrawih hrawih a. Joel a rawn leng che, i thil ei lai hi hmu ve chhin che che la ka chak. Chaw i heh zia te hi hre ve se ka ti zo chiah chu. Lalrosang tih chu a rawn ri fiak nghal thak a, za zetin ka nui thung. A dik lo em ni? Kei chu ka chak. Engtiang chiahin nge a hmaah i awm ngam ni tiin ka spicy ei zawhna chu thleng silnaah chuan ka dah zui a. Tinge hetiang em em a i chim awm? Ka heh a nih pawhin min duh tak tak chuan engah mah a ngai chuang lo ang. Bakah a hausa tho min chawm zo em em ang a ti chu ka insum thei tawh lo. Ka nui chhuak uar uar a. A ni lah a thu tak nasa mai si. Chungte hlei hlei chuan nuih a ti za zual. Kawkin ka nuih kiah kiah a, zanah rawn len a tum a, ka lo zawt vek dawn, chutiang a duh loh chuan kan inngaizawng lo mai ang a ti leh phei chu ka mittui a tla phung tawh. A ti leh duh tak takin ka ring, khap pawh ka tum chuang lo, a nihna ang anga pawmtu a hmuh ka duhsak ber. Ni e, lo zawt tawp rawh. Kei pawh ka heh tho alawm, mahse ka pasal a fel a, mi a duat bawk a, hei ka thau kung kung mai, nang pawh i thau ve kung kung mai ang. Awiha, ka la kham lo tiin ka dul chu ka zut ka zut a. I rapthlak a bela a la awm kha, ei leh rawh, pumpui lian a rawn a rawn ti kher chu ka ngei ve bawk nen, a lian ve bawk ang chu. Mi pahnihin ei miau hek, pakhat pawh kha ti kha i nia. Thleng kha lo va zir rawh, ka ei phawt dawn tiin a bel chuan la kangin ka hawp nghal zat a. A va han tui tak, englai pawh a ei mai ka duh. Hetianga thil tui hi an lo siam chhuak lo ang tih a hlauhawm. Mahse kan tunlai khawvelah chuan thil tui leh hralh kal deuh hi chu a hrisel lo rawn tih hi an awm ngei ngei. Hralh a kal hma chuan an ngawi mai mai a, mi in an ei tak chiam chinah hian cancer thlen thei chuti kha ti an ti leh a, an mak ka ti. Ka sil dawn ka rawn awmpui palh che nuam i ti si. Kan chhiar tha leh a, a type ang ang hian. Ka sil dawn ka rawn awmpui che hi nuam i ti si tiin a phun phei hlawk hlawk a. Thleng chu a va nuai nghal nawk nawk bawk nen ka nui lo thei lo. Nuam i ti em kha aw, chutia i peih loh viau leh ni dangah Thanpuia a zin leh pawhin hna i kal zel tawh dawn ania ka ti chu a duh leh chuang bawk si lo. A hahthlak zawng a ni e. Ka thil ei zawh chuan keimah chuan silin ka rem fel a, chutih lai chuan thenawmte inhau chu an rawn ri bur bur bawk nen. Dawdawi en chak zawng tak a lo ni. Min kaiin pawnah chuan min chhuahpui nghal dawr dawr mai. Ngaithla ang tiin a beng chu a dawh zui a, an inhau ri atang chuan an pa zawk chu a ui re a nih hmel. An nu tan chuan thinrim loh chi pawh a lo ni lo. Tun ang lai mipa tam tak hi tinge nupui te kham khawp lova kan ui re fur mai ni. Kohhran leh khawtlang hruaitu ah pawh hian an lo awm ru nuk zel. Rapthlak hi ka tia. Hmeichhe thenkhat mi pa an ni tih hre chunga sum duh avanga mi chhungkua tih darh hmang hi ka haw leh zual. A then erawhin an hre lawk bik lo thung. Lutang a nuam lo mi inhau ngaihthlak chu a tha lo em mai. An buai buaiin buai phawt teh se tiin Dodo i duh lo chung chu inchhung lamah ka luhpui a. Chuti chung pawh chuan an thawm chu a la hriat phak reng tho. Hriat loh theih hek lo. Bengchhet kan ni bik loh nen. An tawngkam leh pa ber thinrim rual chu hriat nuam lo tak a ni. Dodoi nen chuan in in enin ka dar chu ka san ak a. An nu tan chuan a hreawm awm. Sawtiang pasal saw ka nei ang tih ka hlau. Chuvangin ania hetia nula mai mai hi ka tum ni. Rin ang hi an lo ni thin si lova, fate neih tawh phei chuan hmeichhe tan chuan han tlan mai mai lah tih chi a ni tawh dawn bawk si lo. Hrehawm duh dawn hian ka hria. Mipa lerh tawn fuh hi chu a pawi a nih hi. An hausakna hi an chhuang bawk si Dawdawii chuan a ti sap a. Ka lo bu ringawt, a sawi chu a dik tho mai. Engvanga duh taka kan neih leh enkawl hi phatsan duhna thinlung neih leh thin nge kan nih le? Hur sual vang ni berin ka hria. Kan rinawm thei dawn lo a nih chuan mi thinlung hi Va neihsak ṭal tum loh mai tur. Hmangaihtu kan bumna thinlungna tawp khawkin kan siam a. A tawpah beidawngin min han kalsan a, a phatsantu zawk hi kan han sawi chhe leh ṭhin te hi a thinrim thlak dawn dawn mai. Pawn lam ring ṭha deuh, chhungril lam erawh. Tenawm ru tak tak hi kan tam reng asin. Mi in an chungah rinna nghata an han neih hnuah an phatsan leh duh a nia. Hmangaihna hi an nei ve lo a nih ka ring. Kan thenawm pa pawh chu a lo mak hle mai. Ka hmuh chinah kha chuan nupa inngeih leh inngai tak an niin ka lo hre ve asin. Mi hi an lan dana teh ngawt chi pawh an lo ni lo a nih hi, tiin ka lo sawi ve a. Dawdawi pawh a bu nghat nghat mai. Keipawh Joel-a hi ka fiah phawt dawn. La ni lo mah ila, inngaizawng awmdan nen kan awmdan a danglam lo. Fel viau mah se rin loh lam daih mizia pawh a lo nei ve reng thei a. Kum khat tal ka en chin loh chuan ka nei mai mai lo ang tiin a tawng zui siam siam a. Kan thenawmte pawh an nu ber chu chhuah a tum nge an fate nen chuan an ri nuaih nuaih reng mai. An thenawma te tan pawh ngaihthlak a hreawm. Pa ber rinawm loh avangin chhungkua an keh chhia ang a, an fate an fahrah an fahrah dawn der chu a ni sia le. Thanpuia nen erawh sawtiang thil saw kan tawn loh hram ka beisei. Ka dil bawk ang. Tirawh Nuzari a rawn kal tep tawh ang, room ah games khel ila, kan khel dun khat tawh si tiin room lam chu kan pan dun a. Taka Thanpuia hian a duat che em? Amah lah hi a rorum sia, nge duatna chang che a hre lo zawk a rawn tih thut chuan ka en zawk a. A lo thu tak bawk nen ka aw chu ka thian kharh a, I hmuh ang hian kan inbiak dan atang hian i hre mai lo em ni? Tak takin kei pawhin kan inneih tirh kha chuan ka phurh ve lutuk. Mahse hei kan inneih hnu hian mi a duatin a ngaihsak a, nuam ka ti. Ka rin loh lam daih mizia a lo nei a. Sawi tawp ila keimah avangin tunah pawh hian a chhungte nen an intithiam lo va. Ka inthlahrung bawk nen ka pangchang lutuk ngam lo zawk a tiin ka phun sap a. Room kan thlen rual chuan kawngka chu kharin min rawn pan hnai a. Enge a a awmzia a chhungte chu tia min zawhna chu nuihpuiin an mo ni turin min pawm chiah lo va, Thanpuia nen pawh an inhau nasa alawm. Kei lah fahrah mai ka lo ni bawk nen an tan chuan ka iaiawm ve em lah tak a. An chhungkaw mo turin min duh lo a ni ber tiin khumah chuan ka thu thla a. Keimah avanga a chhungte a do leh a chhungte pawhin an rawn be duh miah lo hi hrehawm ka ti a, ka inthiam thei lo. Helaia dinhmun tha deuh te hi lo nei ila chuan a zia tur. Neih engmah nei lo chu an chhungkua anga lawi lut tura min duh lo pawh hi a awm chu ka ti tho tiin ka then zui sak a. Ka bula rawn thut hnaih pah chuan, Hrehawm ti suh, an thiam lo a nih chu. He khawvelah hian inhmusit tur chuan kan awm lo. Min siamtu in duh taka a siamte vek kan nih hi. I pasalin a duh phawt che chuan nuam lo tih nan hmang suh. Kan tana Pathianin a ruat thi tumahin kan hnial thei lo. Hrehawm ti duh suh. I kiangah ka awm reng a nia, i pasal pawh. A chhungte hmaa a ṭan ngam che a nih chuan eng nge lungngaihna tur i neih? Thil tihsual pawh i nei hleinem. Mahni insit leh inhmuh hniam hi duh miah loh tur. Kan khawvel nun hi chu kan dam chhung nun a ni lo a, khawvel piah lam hi ngaihtuah zawk tur tiin min kuah a. Min ti zang huai mai, ka rilru hreawm ru lutuk pawh a ti zia huai mai. An mo nu a, an pawm lo che a nih pawhin engtin mah ngai duh lem suh. I pasal tan hian theihtawp chhuah la, a ni pawhin a rukin a ngaisangin a zah ang che. Dinhmun avang hian kan zahawmna hi a dang thei lo. Kan chhungril leh thinlung thlir dan a zir hi a ni zawk. Engtikah emaw an la inhmu chhuak mai ang a tih chuan ka bu nghat nghat a. Chu thil chu ka beisei ber a ni, ka nghak reng bawk. A chhungte lak atanga la hrangtu ti a mite min sawi tur ka ngaihtuah phei hi chuan ka tawt up up zel. Mosual ti a miin min sawi min sawi tur hi ka ngaithla ngamin ka ring lo. Thil hre chiang lova sawi hi kan peih hlawm bawk si a. A chhungte lak atanga la sawntu anga min chhuah a nih vaih chuan ka tan chuan hrehawmin ka mualphona a ni dawn tih ka hre chiang si. Beisei phawt ang, engtikah emaw chuanin inngeih tlang takin kan la awm ve mai thei asin tiraw? Kan pasal thlang fuh mah ila pasal chhungte thlan fuh loh hi a lo pawi a nih ber hi. Innei thei lo dinhmunah kan ding miau si a. Innei lo thei lo dinhmunah kan ding miau si a. Ka neih loh chuan heng hi. kan lo ni tawh bawk si tiin ka dul chu ka chul zauh a. Inthiam loh duh suh ka tih tawh kha i nei hi i ti fuh zawk alawm. A duat che in a ngaihsak bawk che sia, hetiang pasal hi an vang ania. Hauchhuak hausakna chhuang ve vak bawk si lo. A chhungte bulah in awm chuang lo a, in pahniha in hlim phawt chuan chu tluk a awm lo tia a rawn sawi leh takah chuan ka pawm zawng tak a ni. Ni e, a ni nena kan inkar a that phawt chuan ka lung ngai lo. Bakah nang i awm bawk a, ka thian i lo ni hi ka lawm tak tak. Kan riah dun hun chhung ringawt pawh hian ka tana i thil tih hi a tam asin. Amah te rawn haw sela kei pawhin tun aia nasa a ka ngaihsak a ngaiin ka hria. Mahse ka naupai hian chet a ti harsa bawk nen a lehlamah chuan a hreawm. A kawh lian tawh bawk si ka tih chuan a rawn nui har har a. A dul chu min tih el nan a la rawn chul kher zui lehnghal. Ngei awm thiam lutuk. Zanah Joel-a awm Joel-a awm laiin phuba ka la dawn khawp. Zan lam chu sitting room-ah awmin kan titi mawlh mawlh a. Rin ang ngeiin kawngka chu an rawn kik ta karh karh mai. Phur zeta a kal phei vawk vawk chu a hnung lam atangin ka nuih vur vur a, kan fiam hlak teh ang. Chutah Fakte leh Joel-a nen an rawn inzui lut chu enin ka mit ka san ak ak a. Kha kan monu tur khan inneih nghal mai a duh a nia, Joel engtikah nge palai tirh i tum ka tih chuan an pahnih chuan inring lo tih hriat takin min rawn en rual thut a. Dawdawi phei chuan rum lutuka min enin a rukin min hau nghal zauh zauh bawk nen ka nui put put a. Ka bula an rawn thut rual chuan, Taka, Joel, Dawdui khan zawh tur che a nei tak asin. A zawh ngam loh che leh keimah in ka lo zawt ang che ka tih lai chuan Faktea zawk chu a lo nui huk a. Ka fiamthu tih a hria tih ka hria. Anni pahnih erawh an lai kual vel vek tawh, an thu te chu an thu nghet hlei thei lo. An kun ngul bawk nen an duhawm ru phian mai. Lalrosang, thil ni lo lo sawi suh, i la chak lo viau ang aw, Dawdawi lain a rawn ti bawk. Phuba a nih kha zawt vat rawh, in inneih tur leh tur loh a hrilh kha, tiin ka kut chu ka kuangkuah zui ta. Chutah Joel chuan enin, Min hrilh duh i nei em ni? Pangai tak chuan a ti zui a. Chu chuan Dawdawi pawh a ti huaisen a ni mahna, dak vahin a hmachhawn zui a. Fakte nen chuan ngawi rengin an che vel chu kan lo en thung. Hmeichhe chawheh deuh i duh lo em ni? a tih rual chuan Faktea zawk chu lo nui phuh thutin a khur zui nghal chawr chawr mai a, a va hahthlak thin em. Engati maw? Chaw an heh te chuan an chak duh alawm a lo ti mai a. Aw chaw ka heh a, chaw heh deuh i duh loh chuan inngaihzawn pawh ka duh lo. Kei chu ka nihna ang anga min pawmtu tur ka duh ber. Ei ka thei sia min chawm zotu tur ka duh ber. Dawdawih lah in chiang lutukin a sawi chhuak tam hmiah hmiah mai si. E lungngai suh ka chawm zo lutuk ang che. Hmeichhe thil ei tlem deuh ka ngaina lo, kei pawhin ka ei ṭuk zel alawm. Kan innei thei a nih chu tiin Joel-a lah a nui vur vur a. A nuih loh theih loh, ka pum dawmin ka mittui tla phungin a ri lo chuan ka lo nui ngar ngar a, a va han hrehawm tak. Intawng tur dik tak an lo intawng a nih hi. Mi thuhmun inngaihzawnna lama zei lo ve ve. An inhmeh phianin ka ring. In va han mawl dun tak em, in hruai haw nghal law law rawh u. Khatiang midang bula sawi chi pawh a nih loh kha. Ka rawn lenpui palh Fakte lah chuan nui sawng chungin a lo ti ve bawk. Ka insum zo tawh lo ring zet chuan ka nui chhuak a. Ka dam chhung zawnga ka la nuih nasat ber a ni hial ang. Ka pum te chu a kham ur thei nia. In ninawm khatia tlang deuha sawi kha a ngai alawm. Mahsela inneih nghal chu ka duh lo a nia. Ka enchhin phawt dawn che. Dawdawi bawk chuan Awi a ngaihna hi a awm thlawt lo. Han inneih chiah se chuan thuruk chu an nei lo ve mai mai ang chu aw. Ka phone a rawn rik avang chuan ka nui chu insumin ka pasal a nih avang chuan ka la vat a. Aw! Ka nuih a la za bawk nen ka aw chu a khur thei hial. I nuam lo em ni? Tinge i aw chu a rawn ti ta reng bawk a. Ni lo e, ka nui nasa lutuk a, ka pum an a urh mai. Ka tha a nia ti nghal zatin Joel-a te lo tawng mawlh mawlh chu ka en zawk a. Rawn leng an awm em ni? Tlangval in inrim tir em? A rawn tih chuan ka nui hak a. I thiante alawm thik nghal ngawt suh. Dawdawi an rawn rim alawm, awm ve la chuan maw i nuih a za ve tho ang. Naktuk chu i rawn haw thei dawn ta em? tih chu zawt nghal zatin midang hlat deuhah chuan ka kalsawn rih a. Umm, ticket pawh ka book sa tawh a, ka rawn haw thei turah ngai ang. Eng chu nge chuti taka tihlim che a? a rawn tih leh takah chuan thil awm dan chu sawiin ka sawi pah chuan ka la nui leh thin, zan in zet zawng nuih tawp a har a ni e. Ani pawh a rawn nui ve hawk hawk mai, innei sela an va ngaihtuah awm dun dawn ve tih chu a rawn sawi zui zet a, pawn lam ka en chuan thla a lo eng kulh mai. Tukverh bulah chuan va dingin van lam chu ka en vang vang a. Nia, an inhmeh ngawt ang, zan in chu thla a eng mawi hle mai, ti zawm zetin ka zai zui rat rat a. Nia, a mawi khawp mai, ka ngaihtuahna i awm nghal, ka ngaituah lutuk che a nia, ka rawn haw ve leh min duat viau ang che, pangchang aw taka a rawn ti chu ka ka lawm riau mai. Hetiang anga a awm tawh hi chuan duat a chak awm hliah hliah thin. Teh reng mai, i rawn haw ve leh ka lo duat nghal char char ang che. Lo haw vat la. Papa hi kan ngai tawh che ania, i tel lo chuan engkim hi a reh. Lei chhuah zuk pah a ka tih chuan phone chhanah chuan a rawn nui ri hak a. I va ril ve, thil tha deuh te i hria ni lo maw? Eng emaw ka rawn hawn dawn che ania, lo intifai viau la. A ti kher chu ka lo vin let hlar mai. Khaih khaih, kan naute kha a hun hmain i sang chhuak hlauh ange. Insum la, i intihfai lo pawhin ka tan chuan i rimtui tho. Thusawi tur lah hi a haihchham ngai der lo. Lehkha zir sang tih takah thil a ngaihtuah chak riau mai. Lo haw vat la nih chu midangin min lo auh sek avang chuan kan phei ange, an be chak che aniang an rawn au sek tawh mai. Kha, be rawh u tiin phone chu lo ta dahin an bulah chuan ka thu thla a. I va zin rei ve, in nu hi kan lo rim tluk tluk mai aw. Kan bula awm pawh nuam a ti, nang chu kan hre chhuak zeuh zeuh che, Faktea'n a tih chuan Thanpuia chu a rawn phun hluk a. Kan nu kha rim ka phal reng reng lo, lo enkawl tha ula, chuti a nih loh chuan thal fang char in tawn a ngai ang a ti a. A rawn fiam letna chu anni pahnih pawh chuan an nuihpui vur vur mai. Lungngai chu kan enkawl tha lutuk, zanin phei chu a nui nasa lutuk a, naute a nui chhuak ang tih a hlauhawm zawk. Dawdawi chu za zetin a lo nui a, a malah ka ṭham sak nghal ṭawk. A rak nghal chat mai. Lo nui ringawt chu in zei loh nen khatianga nuih ngam tur pawh nui ngam tur pawh in ni lo. Huiham fiam reng suh tiin ka lo hau chu an uang sauh leh nghal. An pathum chuan inhnialin an ri chel chul a. Dawdawi nen chuan ngawi ringin kan lo ngaithla ve ringawt a. Sawi tur leh inrun luihna tur an hre thei em em mai leh nghal. Ka Lalpa bung sawm parukna ziaktu Piani Thlauhthang. Ka nupui duh tak pawn lam atanga rawn au ri ka hriat rual chuan rang zeta ka chaw ei lai thawh sanin ka theih tawk chuan ka tlan chhuak a, ka pasal aw a ni tih ka hre chiang em a ni. Pawn ka thlen rual chuan Indian tih hriat ngawih ngawih hmeichhe pakhat chhe lo zet nen hian an lo ding tlang a, Tunge a nih ang? A thawhpui tur pawh a ni mahna, engmah sawi lem lo chuan amah chu ka va kuah a. I va rawn thleng har ve, hei hi tunge? tia ka zawhna chu hrethiam tih hriat takin a rawn hruai nu chu a melh zawk a. Khu lama ka thawhpui Mister Mukesh fanu a nih hi, helamah kan bulah a awm ve rih dawn a, pawi i ti em? A awm rei lovang, helam thil tih dan vel te hriat ve a duh a, Mizoram hi a vawikhat rawn kalna tur a nia a tih chuan ka bu nghat a. Chu nu chu chibaiin ka pasal bawk chu ka en leh a, I lo in enkawl thiam maw? Khawiah nge i thiannu chu? tia ka hnung lama a en chuan lo hrilhfiahin a rawn haw dawn avanga ka haw tir tawh thu chu ka hrilh a, ka biang chu a rawn piai zauh leh nghal. I lo hmeltha leh zual sawt a nih hi, ti rawh u, lut ang u hmiang. Eng emaw ka rawn hawn che a nia a tih chuan ka phur ngei mai. Eng tak chu min rawn hawn ang maw? Thil tha tak a ni ang tih chu ka hre chiang viau thung a. Chu nu chuan vai tawngin eng emaw hi a rawn sawi a, Thanpuia pawh chuan a lo buk khum nghauh mai. Eng tak chu sawi ang maw? A chhe lo bawk nen ka pasal kher a rawn zui haw chu a ruk tak chuan nuam ka ti miah lo. Tun ang laiah hmeichhe zak thei lo, mi pasal ngaizawng leh mutpui duh an tam si. Thanpuia hian min phatsan chu ring lo mah ila, hetiang nula bulah hian awm tam lo se ka duh tak zet. Enge in sawi a, a hrim hrimin kan bulah kher maw a awm dawn a tiin ka en ha a. Thanpuia hmel chu chiang takin ka melh bawk. Chutiang khawpa mi hausa fanu te chuan hotel changkang tak takah a awm thei reng dawn si a. Engvanga kan bulah kher awm duh nge a nih ang? Ka pasal a melh dan ber chuan min ti lawm lo, duh tih hriatna mitmengin a nih a en ni. Chuti ni lo se Thanpuia hi ka zawt kher lovang, a engamah hmain ka mil lo nghal tawp mai. Ni e, amah a awmtir ngawt kha a chhungten an ngaihtuah ve a, mipa sual tak tak an tam si a, thla khat vel bak a awm lo ang. Lungngai suh, a fel a nia. I che thei vak tawh si lo a, a niin a awl zel thei dawn che alawm, tiin inchhungah chuan kan lut zui a. Chhun chaw i lo ei a ni maw? Nu zar, hei Rahi nen hian kan ei tur hi min lo siam ve ta che, zing chaw kan la ei lo va, Thlawhna an sem lah han puarpui chi ni hek lo, ril a ṭam riau mai ti ti zuiin ka bulah chuan a rawn thu thla a. Kei pawhin engmah sawi tawh lem lo chuan ka chaw ei lai chu ka bar zawm a. Chu nu ina kan chaw ei vel a ni ngei ang kawka a sawi leh ṭhin chu ka lo ngeih lo khawp a. Hre lo pawh a ni awm tawp si lo, an chaw nen dang mahse chawhmeh chu a hmu ve fo ang tih hriat reng a va han ninawm tak. Ka pasal lah chu a be buai sek bawk si, a tawpah phei chuan ka ning bawk nen kham daihin room ah ka lut ta daih a. I nuam vak lo em ni? Rei vak lo hnuah Thanpuia chu a rawn lut ve a. A thawmhnaw chu suk turin a dah nghal bawk. Ka bulah rawn kal phei pahin min kuah a, ka ngai hle mai che, ka rawn tlai lovang chu maw? Min tlan bo chhan kha i tum nasa sia, ka theih anga rangin ka rawn haw anih hi tiin ka nghawngah chuan a rawn fawp vang vang a. Umm, kei pawhin ka ngai che alawm, chuan engmaw min lo hawn, ka hmu chak tawh ania, min hmuh tawh la tiin a mi kuahna ata chu awm sawnin ka mit ka san ak a, a rawn nui nghal hak mai. Chutah a kawr ipte chu zenin bawmte hi a rawn phawrh chhuak a, ka meng deuh kawk mai. Thinphu dat dat a ka lo en lai chuan kan inneih tirh atangin ka la lei miah lo che a, tunah chuan nupa kan nih zia ti chiang turin tiin zungbun rangka chak atanga siam nalh zet mai hi a rawn phawrh chhuak a. A kual chhuak chuan lunghlu ang maiin a tle sep sep bawk, ka kutah chuan rawn rawlh lutin a nui nghal suk a. Ka bun tawk chiah nia, min lo chik viau a ni ngei ang, ani pawhin a kutah chuan ka ta ang chiah a bun a, mahse ani erawh a cheimawina a awm ve lo thung. Nuih var varin ka kut chu la kangin ka en chhin vel a, ka nui leh thin. A nalh lutuk ka beisei phak lo asin, ka lawm e. Ka hmangaih che tiin ka kuah a, ka hlim lutuk chu au vak vak mai ka chak. Dik tak chuan kan inneihna a rei ve leh tawh a, inneih zung bun bun miah lo a awm kha a nuam miah lo. Nupa min ti famkim leh zualtu chu zung bun ngei ina min han bun hnan hi niin keimah hi chuan ka ngai ve a. Thanpuia khan a sawi chhuah ngai lem loh avangin a chhungte nena kan inkar nen khan ka sawi chhuak ngam lo kha a nia. Tunah chuan ka nei ve ta e. Hlim lohna chi lah a ni hek lo, khumah chuan muin kan titi mawlh mawlh a. A awm loh chhung vela thil thleng ka sawi chuan ani pawh a nui nasa ve viau mai. A thiante pahnih awm dan ka sawi lai chuan a lo phun leh hluk thin. A thik thu pe chhe lutuk hi amah min duh tirtu a ni daih thung. Chutiang bawkin kei pawh a lakah ka thik thu a chhia a, hmeichhe dang laka chan mai hlauhna in ka khat a ni ber mai. Amah ka ring lo lam ni loin hlauhthawnna hi a awm lo thei bik lo. Mihring chuan hma hun emaw keimahni kawppui te rilru ngei Mihring chuan hma hun emaw keimahni kawppui te rilru ngei pawh kan hrethiam thei lo a nia. Hlauhthawnna hi a awm lo thei lo, rilru leh thinlung inthlak ve theih zia hre chiangtu ka ni miau a. Engtikah tak rawn piang ang maw? Ka nghak thei tawh lo. Duh ai a rawn chhuak har mah mah a ti chu ka nuih pui huk a. Lungai suh a hunah chuan a rawn chhuak em em ang. Rei nghah a ngai tawh dawn hleinem. Thla a liam leh meuh chuan a rawn chhuak thut lo ang tih pawh a hriat loh hi. Chu zawng ai chuan kan nufa hian i thla zar hnuaiah kan awm dawn tih hria la. Min han duat em em bawk la, engkim a tha ni mai tiin a awmah chuan ka bei than a. Min kalsan dawn lo tiraw? Ka ti thut chu ani pawhin mak a ti nge a lu rawn kanin min rawn en a. Chu thu chu engvanga min zawt nge i nih? Phatsan duh chein min ring em ni? A rawn tih chuan ka lu ka thing nak nak a. Ni lo e, ka ring lo che lam ni loin thil hi a inthlak danglam ve thut thei a. Hmeichhia phei chu fate kan han neih chuan kan taksa ah danglamna nasa tak rawn thlengin kan mawina a bo ve tial tial a. Min phatsan ring lo mah ila hlauhthawnna a awm ve lawm ka sawi zawh rual chuan a mu thla hnak a. Ka phatsan leh ka iai leh turin nupui ka neih che ring suh. Inhauh chang leh intih thiam loh chang chu nupa inkarah chuan a awm ve fo tur alawm. Inngaizawngte inkarah mah a awm a awm fo ania. Mahse chutiang avanga kalsan duh tur che in min ring suh. Ka hmangaih i ni tawh a, ka kalsan mai mai lo ang che hre reng rawh. I lakah nel awm loh chang emaw nin chang che pawh ka nei mai thei. Mahse la chungah te chuan dawhtheihna leh hriatthiamna in min dawm la, ka kalsan ngai tawp lo ang che tiin ka kut chu la in a fawp zauh a. Min ning suh, nin kher kher chu ka duh lo, englai pawhin min thlahlel rawh. Min ninga min thlahlel tawh lo a nih chuan tha takin min hrilh a, tichuan ka kiansan vang vang tawh ang che. Chutih hunah chuan kir lehna a awm tawh lo thung ang. Eng harsatna pawh tawk la hriat ve zel ka duh bawk. Ka tel loin thuruk ngah lo la, a te ber thlangin hriat vek ka duh. Nupa tisa pumkhat kan ni tawh a, kan indawmin kan inpui tawn tur a ni. Chuti ni lova ka laka thuruk i ngah lutuk chuan kan inkar a chhe thuai ang, ka thusawi chu ngawi rengin a ngaithla a. A ngaithla liam mai mai dawn lo tih ka hria, hetiang lam hi kan sawi ngai zin zen lo va. Mahsela kan sawi chhuah hunah erawh kan inngaihthlak sakin inzawm sak ngei pawh kan tum thin. Ani pawhin mipa ka nih hi ka thu thuin i awm tur a ni ti bik mai lovin ka duh dan a dah pawimawh a, kei pawhin ka zah bawk. Chu chuan kan nupa inkar pawh hi tun thlengin buaina nei loin min la awm tir ka ti lo thei lo. Mipa mahni thu duh leh lutuk chu a nupui nen inhnialin inthenna hial a thleng a, chu mai ni loin thenkhat phei chuan an nupuite hi an sawi sa hlum chawk thin. Tam tak chuan nupui kan han neih hian awmdan kan thiam lo va, kan nupuite hi kan chhiah hlauh emaw tiin kan awm leh thin a, chung chuan nupuite duat taka enkawl leh awm nem zawk tih hre miah loin kan enkawl ta thin a, chu chuan nupa inkar a ti chhe zo thin. Ahh, ka pum chu a rawn pet leh dawt dawt tawh. Ka nau pai che nasa thei lutuk hi a mak enge ni ta? I pum a na em ni? tiin ka pum chu a rawn khawih a. Chutih laia a rawn chet leh avang chuan a nui nghal suk mai. A hrisel hmel hle mai, a tha a tha, a chak tha dawn a nih hi a tih chuan ka nui hak a. Chak kher lo maithei sin, a la hriat miah loh. Ti tak te te hi a rawn chhuak nawlh mai thei ania ka lo ti chu chi loh lutuk min chhun ngei ngei tur a ni. I tawngtai nasat a ngai a nih chu a pa ang hian rawn piang turin dil nasa viau rawh a tih chuan ka ner nang a. Keimah chauhin maw i va pha kar ve a. Nangmah pawh i tawngtai nasat a ngai lawm he chhungkaw pa ber hi i nia tawngtai nasa hle rawh tiin ka ke chuan ka khan a. Chutih lai chuan kha nu bawk khan a rawn au leh tawh. Ka va han ning chiang tak. Rei lo te rawn awm mah ni se ka ngaih thei lo, a zia sawn min hip lo a ni tawp mai. Ka va kal lawk ange lo mu hahdam rawh, tlai lamah i chau leh ang tiin a chhuak zui a. Rihai a tih nu hi a hnawk sak dawn riauin ka hria. Mi milh lo hi ka nei khat a nia, mahse a ni kher kher chu a tir phat atangin ka ei lo nghal em em ringawt hi. A chhan pawh ka inhrethiam bik lo. Englai pawha ka pasal a koh sek vang pawh chu a ni ang. Thanpuia lah chu a rawn let har riau leh nghal ka tum bur tawh mai. Eng em em nge a va tihpui ni? Darkar chan ve dawn hnuah chuan a rawn lut hram a. Eng nge in va tih a? ka lo ti chu ka bula rawn thut pah chuan a room a khum kha kan sawn lawk a, tui a lo haw thei lo bawk nen ka siam sak a nih kha a tih chuan ka chhang tawh lem lo. Inherin ka mit ka chhing ta daih a, i thinrim em ni? a rawn tih chuan, Rim lo, ka mut a chhuak ka mu dawn chhuak tawh miah suh tiin ka ngawi leh daih a. Lungawi lo lutuk anga lan ka duh bawk si lo, ka lungawi lo ve tho bawk si. Lai hi a hreawm, kha nu khan min la tibuai dawn ang tlat a hriatna ka nei bawk nen ka awm a nuam thei der lo. Awle, keipawh ka rawn muhil miah lo a. Ka chau ve tho ania mu dun ang aw, i bula ka mut lohna pawh a rei leh tawh, i rim te hi ka ngai tiin ka hnung lam atang chuan min rawn kuah a. A lamah inherin a zak hnuaiah zen lut chuan ka kuah let a, kan in en dun kar mai. I vun hi a nung sawt riau mai, naupai ngei an sawi thin ang hi i ni dawn a nih hi, i nalh tulh tulh mai. Mipa dangin an lo hmu tai ang che tih a hlauhawm a tih chuan ka nui hak a. Nang pawh hmeichhia in an en dan che hi ka hmuh hmaih hleinem. I zungbun hi phelh ngai miah suh ang che, kan pahnih inzawmna a ni a. He zungbun i bun chuan tu pawhin nupui nei tawh i ni tih an hria ang a, ka tan pawh a ngaihthat thlak deuh ang tiin ka ner sak a. Chutiang zawngah chuan hlauthawng suh ka tih kha nang phatsan tumna che ka nei lo. Ka awm loh chhungin ka chhungte an rawn kalin emaw rawn biak che an tum em? a tih chuan ka lu ka thing nar nar a. Tum lo aniang ka hre miah lo, Dawdawi nen khan kan awm chawt a, a ni lah in nuam a ti. Zin reng tur khan a duh hial che mawle tiin ka nui hak hak a. A ni pawh a nui ve hak hak mai. Ka awm loh chuan hna a kal dawn si lo a, nuam a ti nih chu. A ni leh nang tein ka rawn haw hi i duh lo em ni? a tih chuan rang zetin ka lu ka thing a. I ti mak em mai a, i hriat reng kha rawn haw vat vat tura ka duh zia che pawh ka sawi reng a. Engah nge i rawn haw chu ka duh loh ngawt ang? tiin a hnung zangah chuan ka si sak a, a ner sawk mai. Ka fiam che nih kha, i kut tin kha tan vat rawh. Nau i neih phei chuan zuah reng reng suh ang che. Kan naute i sik pilh hrup ang tih a hlauhawm, a rang lamin tan ang che tiin ka biangah chuan a rawn chul heuh heuh a, ka mit chhing diar diarin ka lo vuan let a. Min ngai tak tak em? Ka nupui hian a ka ngeiin min ngaihthu a la sawi miah lo ania dam dap a tiin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. Nghen hnaih nghal ṭalh ṭalh pah chuan ka ngai lutuk che, chuvangin a lawm lo haw tura ka tih che. I tel lo chuan ka khua a har a, Dawdawi i awm mahse ka pasal bul aia thlamuanna ka nei lo tih hi hre reng rawh. Ka neih chhun i ni a, ka innghahna i ni bawk. Nang leh zel ka hlata i awm chuan ka tan hian nun ngaihna a vang lutuk tiin ka phun sep sep a. Min kuah nghet sauhin ka khabe a rawn vuan chuan min kuai dak a, chutah rawn kun hniamin ka hmuiah chuan zawi leh dam raih hian a rawn fawp zui a, ka lo chhang nghal vat. Ka chungah rawn bawkin ka thawmhnaw chu muang chang hian a phelh a, tunah maw? ka tih chuan nui suk hian, Ni chiang e, ka mamawh tawh che lawm tiin amah pawh chu a inphelh a, min play kualin ka hmuiah chuan a rawn fawp zui tawn tawn a, ka mamawh ve tawp bawk nen, hnial pawh ka tum lo, chutah amah chu insiam rimin ka dul a lian tawh bawk nen khumah chuan a ṭhing ṭhi a, ka taksa ah chuan muang chang hian a rawn lut zui nghal ṭial ṭial a. Ka thaw hak mai, mit chhingin lukham chu ka thiam vak a, ka awmdan chu mit meng zim san chuan min en reng thung. Thaw hak hak in ka mit ka chhing a, a changin ka rum chhuak leh hak thin. A chet dan chu a duhthawh tial tial a, min dim tum viau mahse a thei meuh lo, a tawpah ka chungah rawn bawk thaw hlawp hlawp hian min rawn en a. A awm vel te chu a thlan hlap bawk, chul sak heuh heuh in ka kuah a, I tha em? Kha zet chu tiin ka nui hak hak a. Zawi zet hian a rawn then ve suk suk mai. Ka insum thei tawh lo alawm, nau i pai hnua ka khawih khat zia che hi. Ka insum ve nasa nia, a khat tawk chuan a pawi lo turah ngai ang tiin ka taksa atang chuan a awm sawn zui a. Ka muhil dawn aw tiin men pawh meng tha peih tawh lo chuan amah khan Chial chung chuan ka muhil zui ta thuai a, nau ka pai chin hi ka awl bawk nen chhun mut ka hriat bawk a, ngaiah ka nei tawh a ni ber mai. A thau lah ka thau, ka vun nung a tih pawh kha ka inhai bik lo, ka ngo sen suah reng a. Mira harh tawh la, a tlai tawh a ni ngei ang. Ka biang vel chu a rawn khawihin a chul kual vel a, ka meng chhuak nghal riai riai mai. Ka mut la chhuak lutuk chu ka meng tha peih meuh lo, mut hi chu kham tih a awm dawn lo. Mut dawn a hreh viau pawh hian han mut takah hi chuan thawh hi a peih awm leh lo bawk si. Mut loh leh kan chau a, mut lahin kan zui leh bawk si. Te, ka meng peih lo, ka mut hi a la chhuak, a vawt bawk si tiin ka phun nang nang a, a rawn nui hawk mai. Chutah min pawm nawlhin room atang chuan min chhuahpui a, Riha pawh kha a lo thu chhuak tawh a nih hmel, kan inpawm chhuak chu min lo en reng a. Nuzar chu ei chu siam ta che, Mirai pawh a harh vat mai ang tiin min enin a nui leh hak a. Le, inti harh hram hram rawh, nakinah chaw ei khamah I mu leh dawn nia, mut duh reuh lutuk, chaw ei phawt ang le tiin min sawi leh a. Kei pawh chu ham bui buiin ka inthing harh lui a. Chair ah chuan thu in ka mit erawh ka la meng tha peih meuh lo. Chutih lai chuan Jiha pawh kan bulah rawn pheiin Thanpuia chu a bia a. Ani pawh a nui hak mai, ka va en phei a, keimah min lo en bawk nen ka ngaih a tha chiah lo. Enge in sawi a, tinge in nuih lawm lo lek lek a ka tih lai chuan ka kut rawn vuanin I mut la chhuak lutuk kha mawle, ei zung zung ang. Chuan kan mu vat dawn nia, zan in chu kei pawh hna khawih ka peih lo. Chawlh hahdam pah a ni mai. Riha hian naktukah Aizawl hi fan kualpui a duh a, i lo tel ve duh em a tih chuan ka bu nghat a. An pahniha thlah fal ka tum reng reng lo, an bulah ka awm ve zel tur hi a ni ringawt. Nuzar i chau tawh em, thleng i tih fel zawhah haw mai rawh aw, tih tur dang chu kan lo ti tawh mai ang ka tih chuan Ani pawh a bu nghat nghat a, a fel ka ti thin. A chau ve thei viauin ka ring, phun nawi hauh lo a, hetiang a ti zel thei te hi ka fak thlawt bawk. Mi ina awm a ni chungin kan nupa tan phei chuan nu dik tak ang mai a ni, kan dik lohnaah min khak hreh lo va, min fuihtu ber a ni bawk. Thanpuia hian a lo chhar fuh hle in ka hria, kan nupa tan chuan malsawmna a ni ringawt. Kei phei chu nu leh pa nei lo ka nih avang hian Nuzari hi ka thurawn lakna ber a ni. Chaw ei kham chuan rei lo te Riha nen chuan an titi dun a, ka nghak reng bawk nen room ah chuan min luhpui zui ta thuai a. Unau te a nei em ka tih chuan min rawn en deuh haw mai, ka thusawi awmzia a hre lo nge mawni. Riha saw a nia ka sawi, unau dang te a nei ve em ka tih leh takah chuan rawn bu nghat in a thawmhnaw chu a thlak a, keipawh mut hma chuan inbual fai leh te te in ka mu zui a. I duh vak lo in ka hria a, mahse helama a awm chhung chu kan kutah a tla a, a nu leh pa in min rin avangin ka kutah an dah a, kan nupa a kan enkawl a ngai ni a tih chuan ka bu nghat ringawt. A tha alawm naktukah chuan ka rawn tel ve ang. Mahni chauha lo awm chu ka duh bik lo, bakah ei chak ka ngah lutuk min eipui rawh aw. Ka chah che leh i rawn hawt kim thei si lo, keimah ka lo tel ve loh chuan a tha lo tiin duh dah taka mu duh dah taka muin ka khan ar ar a, a rawn nui nghal hak mai. Hetianga mut hi ka chakna a rei tawh nia, i rawn haw har lutuk a, ka lo ngai hman lutuk tiin a awmah chuan ka bei a. Inngaihzawn lai te ka ngaihtuah a, inneih hnu nen hian a danglam loin ka hria. Kar hla di nei te hi an khawngaihthlak ka ti, inhmuh zung zung an nei thei ve lo a. Hlim taka len dun te, khawiah emaw lenga intihhlim te an thlahlel ve ngei awm sia. An duhzawng sawi a titi dun te an chak thin hian ka ring. Hetia kan inneih chung hian kei ngei pawh hian ka thlakhlelhna a la reh thei lo a ni si a. A awm lo leh ka zawng a, ka ngai a, ka thlahlel bawk. A awm pawhin ka hlim a, ka thlakhlelhna a zual a, a bula pangchang taka awm ka chak zual thin. Tunah chuan ka zinsan mai mai tawh lo ang che, i kiangah ka awm reng tawh ang. Ka rawn haw tawh hi, tu dang mah mamawh lovin ka siam ang che. Heti hian zan tin min khan thei tawh ang a tih chuan ka nui ver ver a, chu aia thlakhlelh ka nei lo. A hun zawng zawng min pe turin ka ti lo, mahsela a hun awl neih chhun hi ka tan hian hlan ve sela ka duh. A hun awl tlem te pawh ka chang a nih chuan ka lawm tawk em em tho. Chuti ni loa a hun awlah pawh ka tan hun nei lo sela, ka thlak lehna te hi huatna ah inletin a reh hlen ngei ang. Ka tan ka teddy bear lianpui ni reng rawh, i thlazar hnuaiah ka hlim a, ka duh ber i ni tih hi hre fo bawk la. I chau ang mu tawh rawh, kei chu ka mut chhuak a reh leh tawh. Thil eng emaw ka ei chak ni lo, thei tui, thei tui ka in chak lutuk tiin ka chhur chhuak hlawl a. Tikhan lo awm rawh aw, Dawdawii nen kan thei tui lei kha a la awmin ka hria, ka va la lawk ange tia thawh ka tum chu min rawn man betin khumah chuan min kuai mu a. Lo awm rawh, ka va la ange, i pasal ka awm reng laia nangmah kal i tum, i chak tawk tawh lo, tikhan lo awm mai mai rawh tiin a chhuak zui a. Hnial hman ngaihna pawh a awm lo, a lehlamah chuan chutia min ngaihtuahna a tih lan chuan min ti hlim phian lawi si. Nui var varin lukham ngheng chuan ka lo thu mu a. Rawn chhuak zung zung rawh, i pa pawh kan awm tir hle hle theih loh hi, ei duh i ngah si tia ka pum ka hauh mawlh mawlh lai chuan Thanpuia pawh chu thei tui um Keng chung chuan a rawn lut a, ka lo thu tha nghal vat mai. Khale, i in chak bawk a, han in teuh teh, a hrisel bawk a, ka hau lo ang che a tih chuan nui hakin theitui chu ka in zui ta khalh khalh a, ka lawm e tiin amah pawh chu ka intir a. Ka tan englai pawha phun nawi miah lova a che thin hian min tihlim em em tawk a chhin. Ka Lalpa. Bung 17na ziaktu Piani thlauh thang. Than saw saw enge Riha Bengchhengi chuan English hlir chuan Thanpui chu a bia a. A dil chhutin a au peih bawk si, ka lu hi a hei vek thei. Ka ning lutuk chu car chhung atanga pet chhuah hmak ka chak ut ut mai. Thanpuia lah chuan ning hmel pawh pu loin a hrilh zel a. Chungte chuan kan Bengchhengi chu a ti nui uar uar reng mai, over lutuk. Tlan laklawh lai pawh ni se, pungkhawm an lo awm deuh chuan din a la ti ziah zui. A tawpah phei chuan ka ning lutuk chu ka lu dawmin ka kun ngar ngar a. Tinge i nuam lo em ni? Thanpuia chuan min ngaihtuah tih hriat tak hian a rawn ti a. Aw, a ngawi ve deuh thei angem? Ka luak ka ti chhuak vek alawm, tawngkam mawi pawh ka hmang thei tawh lo. Ka pasal a melh dan zek zuk ka hmuh atang khan ka mil thei hauh lo. Thanpuia lah chu a la nui mai mai a, nuihzatthlak ka sawi tawp si lo, thu tak lai laia a lo nui chuan min ti thinrim zual. Lalthanpui fiamthu ka thawh hauh lo ania aw, nuih tur pawh ka sawi hek lo. A chhe a chhiahhlawh em ni kan nih? A duh duhna a i hruai kual a, a duh chuan amah pawhin a vak chhuak thei. Tun angah lehkha thiam an tam lutuk a bo dawn lo. A ni lo hnam dang khualzin pawh an awm teuh tiin ka melh ram ram a. A rawn thu tak ve ta deuh. Mira ka sawi tawh kha, he lama a awm chhung chu a nu leh pa ten ka kutah an dah a, kan thlah thlam ringawt thei lo. Misual leh ruk ruk hmang pawh a lo tawng thei a. A hrim hrimin tinge i mil theih miah loh, midang hetianga i tih ngai ka hre si lo a. Riha hi hnam dang a nih avangin i hmu thei lo a nih chuan sim vat ang che, a rawn tih chuan ka thinrim nghal phat mai. A tha a nih chu car hi ti ding rawh tiin ka au tuar a. Engah maw, enge tih i tum? Thinrim su i huat turin ka sawi loh kha a la rawn tih te chuan min ti thinrim zual deuh mai. Chu nu thlavang a hauh ringawt pawh chuan min ti na thei, ti ding rawh ka tih chuan ti ding mai rawh ti tuarin car khawngkar chu ka sawi dawt dawt a, a ti ding ta hram e. Seat belt chu phelh mawlh mawlhin chhuah ka tum a, ka banah chuan a rawn vuan nghal chat mai. Khawiah nge kal i tum? Thinrim lovin inbe teh ang, Riha hi ka nau angin ka en a. Engvanga ngai thei lo tlat nge maw i nih le? I rilru a teh em mai a rawn ti leh lek phei chuan min ti sa pup pup mai. A mitmeng i hriat thiam hunah chu thu chu min la zawt zawk dawn nia, min thlah rawh tiin ka ban chu ka thing thla a. Car chhung atanga chhuakin ka kalsawn nghal nal nal bawk. Ka rilru na bawk nen ka mittui chu tlak tir duh lovin ka nuai pah nawk nawk a. Ding teh Miriam Lalrosang ding rawh rawn ti mahse din tumna ka nei lo. Chutia chak zeta ka kal hlawk hlawk lai chuan ka hminga min ko ri hriain ka hawi chhuak a, ka hma zawna mipa ka hmuh rual chuan ka mak tih leh hrilhhai chu ka ding chawt a. RS i lo dam maw? Kum tam tak ka hmuh tawh loh ka mipa hmangaih hmasak ber chu ka hmaah hian a ding mek a ni. Ka mittui chu a tling nghal pam mai. Min lo nghak rawh a tih lai te chu ka bengah a rawn ri thar a, a hmel chu tlemin a upa ve tawh nangin hmana mipa hmel tha tak kha a la ni reng. Ka hnungah Thanpuia pawh chu a rawn ding ve chiah a, min rawn vawn mai a tum leh lai chuan ka awm chhun nghal vat a, ka zawng nasa lutuk che asin Ruata chuan min rawn kuahin ka darah a bei a, ka hamhaih bawk nen ka che sawn mai thei lo. Engvanga ka nupui kha rawn kuah ngam nge i nih tih rawn chhuah rualin Ruata laka ta chu ka awm hrang nghal dawr a, Thanpuia thinrim hmel chu ka hmu nghal zat bawk. I nupui hi ka hmangaih a nih hi, RS min lo nghak rawh ka ti che sia, Hei hi maw i mi nghah dan chu? Rilru nat hmel taka a rawn tih leh chuan ka kun ngar a, Thanpuia chuan Thanpuia pawh chuan mak a ti tih ka hria. Ni e, Ruata hi ka tleirawl chhuah tirh ngaihzawng a ni a, zui pawh kan inzui rei. Mahsela ram dangah a kal a ngaih avangin kan inthlah a, nghah chu ka lo nghak ngei alawm. Mahse, a awmna hmunah hmeichhe dang nen an inngaihzawn thu a chhungte ka atang ka hriat hnuah leh min rawn biak tawh ngai loh avangin ka rilru a na bawk nen. Theihnghilh tumin ka bei a nih kha. Tunah a rawn lang leh si chuan min tina thar lo thei lo. Ni e, pasal ka nei tawh tlat a ni. Chuan ani chu ka hmangaih a, tunah ka hmangaihna avang vek chuan ka na mek a nih hi. Nia, hei ka pasal chu a nih hi, nang nen chuan a rei tawh em mai. Thian angin a awm thei alawm, ka kal phawt ange tih a kalsawn ka tum chu. Thanpuia chuan min rawn vuanin min hnuk titih hian a car lam chu min panpui a. Ruata chuan min en zui reng tih ka hria dik tak chuan ka la theihnghilh bik lo a, a chhan pawh hmuhsitna zawng zawng ka tuar lai pawha ka bula awm a min hnemtu ber a ni miau a, hmangaih hmasa ber an theihnghilh thei lo an tih chu a lo dik a ni. Mahsela ka pasal phatsan tumna erawh ka nei lo, a ni ka nei tawh a, hun kal tawh chu ka hre reng tur a ni hek lo. Lut rawh inbiak kan ngai tak zet a ni tiin car chhungah chuan min thut luh tir a, ngawi reng chuan ka thu ve mai bawk a. Riha chu eng emaw hrilhin in lam pan chuan min tlanpui zui a, engmah ka sawi tawh lem lo. Ka hun kal tawh rawn lang leh chuan min chenchilh ve lo thei lo. Ka tan khan a tha thin em a, ni e ka lo nghah reng tur thu ka tiam ngei a, nimahsela kei lo hmeichhe dang a zu tawng a ni tih ka hriat atang kha chuan ka bansan zui a nih kha. Riha pawh chuan thil a hrethiam nge engmah a sawi tawh lem lo, ngawi reng chuan kan awm thap a, tumah kan inbe tawh lo. Kal lam nen chuan a in ang lo ta ngei mai, ka pasal laka inthiam lohna pawh ka nei chuang lo. A chhan chu Ruata kha kuah let emaw han pan leh ka tum miau lo va, Thanpuia ka tawn atangin ka hre chhuak ngai tawh lo zawk. Pawn lam thlir chuan ka hawi vauh vauh a, ka kut chu ka sik neuh neuh a, ka thaw ham ham bawk. Engtin tak thinrim ang maw? In kan thlen rual chuan Jiha pawh nghak tawh lem lo chuan car atanga chhuakin ka awmna lam chu a rawn hawng a, min pawt chhuakin in lam chu min panpui nghal hlawk hlawk a. Lo ṭan buai pawh ka tum lem lo, kawngka hawngin min luhpui a, ka zui ve zel ringawt. Chutah room ah chuan min luhpuiin khumah chuan min nam thu a, a dim erawh min dim viau mai. Ka naupai nen chungin min khawihna duh hauh lo. Thinrim insum tih hriat tak hian a thaw hrawk hrawk a. Engvanga thinrim em em nge maw a nih ni? A ni ai ka thinrim daih zawk sia. Kha pa kha i enge a nih? Engvanga ka hmangaih ti che nge a nih? Min kawp em ni? Lungawi lo leh thinrim ṭun hian a rawn ti a, ka dar ka san ak ringawt. I hriat kher a ṭul lo, Riha en dan ang che khan min en ve nih kha tiin ka nui hak a. A lawm loh hmel zual sauh mai, kei pawh ka lawm bik reng reng lo. Engmah sawi lovin kawngka chu a va kalh hmak a, phawk hriain ka lo en thung. Chutah mitmeng rum tak nen min rawn panin a hmui chu a chip hmak a, engmah a sawi tawh lo. Ka bul a rawn thlen rual chuan ka darah a rawn hmer a, Mira kha pa kha tunge ka tih chu? A aw chu vin hauh lo mahse thinrimna a inphum ru tlat. Ka mipa hmangaih hmasa ber a nih kha, chu thu chu ka sawi rual chuan thinrim zetin min hmer nasa la. Tunah i la duh em? Nge kha thil kha inruahmanna a ni zawk? Min hrilh rawh, i la hmangaih em? A aw chu a chang tha beng bawng tawh viau mai. Chhang mai loin hmun dang ka melh a, ka thinrim ve tho bawk nen awlsam taka sawi zung zung ka tum lo. Min hrilh rawh, hmun dang kha en hauh suh, i la hmangaih em? Kha pa vang kha em ni Riha nen khan kan kara thil awm tir i tum tlat tiin min sawi deuh min sawi deuh nawk a, ka rak that mai. Ka pum chu a na deuh zawk bawk, min ti na a nia, khatiangin min puh hauh suh. A duh zia che ka hei hleinem, Ruata chungchang min zawt a maw? Ni e, ani khan engmah lo mai ka nih lai atangin ka tan a ding thin asin. Min hmangaih hle bawk, kei pawhin ka hmangaih thin ngei alawm, chu chu a ni lawm ni i hriat duh. Enge a dang i la hriat duh awm tiin ka au khum ve ta piap piap a. I chunga ka lungawi lohna hre duh miah lovin keima lamah sawisel tur i zawng a. Ruata kha chuan kan inngaihzawn laiin min tina ve ngai lo, nang chuan englai pawhin min tina. Zana kha nu bula kala in nuih dun te kha ka hre lo emaw i ti em ni? Khu lama i chhuk pawh khan hun in hmang dun lo ang tih pawh a hriat loh tiin ka au khum tuar tuar a. Ka hua che tih leh hram in awmsawn ka tum a, a phal tlat lo. Thil a kawi zawngin ngai tlat suh, ka tan chuan i danglam bik lutuk, ka nupui i nih hi, chuan kha pa kha i hmangaih a, kei hi eng angin nge min ngaih, min hmangaih ve ngai miah lo tihna em ni? A aw ah chuan thinrimna ni loin rilru natna a lang tel tlat tawh. Riha hi nau ang bakin ka en lo ka tih kha, ani chuan engtin pawhin min en mah se nang lo hmeichhia ka hnaih ngai lo tih hri hre rawh. Kei chuan ka hmangaih che. Nangmah avangin hei chen ka thleng a ni lawm ni? Kei chuan ka ngaihzawng hlui te ka intihbuai tir lai i hria em? tiin ka hmai zawnah chuan a rawn kun hniam a. A sawi chu a dik tih ka hriat avangin engmah ka sawi tawh lo. Ka theih tawk chuan ka duat ve che asin Mira, heti chung hian ka lakah i la duh khawp lo hi a pawi ka ti. Kha pa kha i la hmangaih a nih chuan min hrilh rawh, chhuatah chuan a thu thla a, a beidawn hmel ngawih ngawih bawk. Ruata ka hmangaih thin a ni tih a hriatna chuan a tina hle tih ka hria, ka inthiam lo tawh hle. Mahse engmah ka la sawi chhuak duh miah lo, beidawng zetin a hmai chu a tuai puat a. Min lo hmangaih ve ngai miah lo em ni? Mira, i tan hian enge ka nih ve tiin ka chhanna nghak tih hriat takin min en a, a mita mittui tling te pawh ka hmuh hmaih lo. Ka bial pahlui nen kan chungchang a hriatna chuan a tina hle tih ka hre mai. A kutah vuanin ka kai tho a, a awmah chuan ka bei nghal than bawk. Ka pasal alawm i nih, engah nge ka hmangaih lo ang che? Nang chuan englai pawhin ka lam i tang thin a. Mahsela, Riha rawn lan chin a min khak tak fo ah khan i lakah ka lungawi lo alawm, i lakah hian thik thu ka pe chhe lutuk tih i hre lo ang tiraw? Ka hmangaih che alawm, ani kha chu ka nun hlui a, ka hmangaih a nia. Nang erawh ka tun hun leh ka hma lam hun thlenga ka hmangaih a, ka innghahna tur i nih hi, ka chawl deuh dat a. A biang tawn tawnah vuanin ka en chho a, Te, ka hmangaih che alawm, ka hmangaih em em che avangin i lakah thik thu ka pe chhia a, kei lo hmeichhe dang i hnaih ka duh lo. Ka tan chuan i hlu lutuk, ani kha chu ka nun hlui a ni a. Hunin a liampui tawh ah ngai rawh tiin ka kuai kun a, keimah zawk chuan ka fawp nghal hmiah bawk. Ka dam chhan leh innghahna a ni a, a rilru tihnat ka duh bik lo. Min rawn chhang letin khumah chuan min bawh thlu a, ka chungah bawkin kan duh thawh dun leh ta viau. Thinrima inhnial zo chiah kan ni bawk a, kan che kan che reng reng chu kan indim lo dun hle. A tawpah chuan hmangaihna chu chen dunin kan inkuah leh ta hle hle a. I tha em? tiin chau tih hriat taka a la thaw hlap hlap chu ka en a. A lamah inherin a awm pharh dar leh a dul phiar fat chu ka thai nghal riak riak bawk. A pian hi chu a nalh thlawt alawm. Englai pawha a bula awm ka duh. Ka thlakhlelhna leh ka hmangaih em avang hian a lakah ka pang chang a. Ka thinrim hmain a thik thu a, ka thik thu a chhe em em bawk. Hmangaihna vang vek a ni. Chau lo e, mahse tha a zui thei hle mai, inhau chi pawh a ni tawh lo. Ka pilh hrep hrup mai, i tha em? Ka dim thei si lo che a, kan naute chuan a tuar em lovang chu maw tiin a nui hak hak a, nuih ve sakin, Ka tha e, naute pawh a tha ang, ka pum hian rawn nat zeuh zeuh a ching tan a, ka vel ka vei dawn hnai aniang. Nau neih dawn hnaih hian pum hi a na thin an tia, rawn piang vat vat se ka duh tiin ka insiam rem deuh a. Thawk chu ka la zui ham ham bawk, kan inneih hnu hian kan inhau khat hle, tun hi a vawi khatna a ni hial ang. Tih tauh chang leh inhnial deuh chang chu a awm lo thei lo a, tun anga inhauh nasat erawh kan la nei miah lo thung, mahsela tunah erawh chuan kan inkar chu a fel leh ang duak lawih a. Kei chu ka chau lutuk, ka taksa te hi a na thum mai tiin ka mei mitchhing diar diar a, chu veleh rawn tho chhuakin ka taksa chu a hmet kual a, Muhil leh phawt mai rawh ka lo malis ang che tiin a phun sup a, Ka mutthilh chhungin lo kalsawn miah suh aw, ka bulah awm tlat ang che ti hriamin ka thaw zui hak a. Mutthilh tum chuan ka intin tuah a, Riha chhuak rawh ti ri deuh hrawk avang chuan harh zawkin ka thu chhuak a. Chutah ka thil hmuh avang chuan thinrim deuh tak chuan tho chhuakin ka pasal lo bawm pawm bet tlat tu chu ka va pawt hrang a. A samah chuan kekin ka pawt thlu nghal hnawk mai. Ka pasal i lo thlem vel a maw? Zak thei lo lutuk, i va han huai sar em em ve. Hrethiam dawn lo mahsela ka thinrim bawk nen ka an khum pah tawn tawn a. Ani pawh rak chulin min rawn khawih let a tum nasa mai, lo awm sawn zelin ka hnuk sawn a, kan nupa room atang chuan ka hnuk chhuak thei ta hram a. Ka thlah ve chiah bawk, chhuak ang che kan in atang hian chhuak rawh a hriatthiam tur chuan ka tawng a, thinrim zet chuan min rawn chhangin ka pasal a duh tih vel a sawi chu ka hre ka hre ve nawk mai. Zahna reng reng a nei lo, hnam dang hmeichhe rapthlak tak tak hi chu zah an hre lo. Riha chhuak rawh, i pa ka bia ang Thanpuia chuan a rawn ti ve hrawk a, ani pawh a dawh theihna in a tlin tawh lo a ni ngei ang. A hmel chu a rum tha viau bawk, Riha lah chu zak lo zet hian a la awm lui ngat a, Lalpa leh hetiang khawpa hmeichhe zah hre lo hi ka la hmu lo. Thanpuia chuan a ning ta deuh nge, a banah la lawkin pawn lamah chuan a pawt chhuak zui dawr dawr a. Rei lo te a rawn lut lehin Riha awmna room ah chuan lutin a thawmhnaw dahna bag chu rawn khai chhuakin Pawn lam bawk chu a panpui leh a, lo dan emaw pawh ka tum lo. Bakah engvangin nge ka dan ang, ka pasal min chuhpui a tum miau a, khawngaihna pawh ka nei lo. A rawn let leh takah chuan thaw hakin ka pan a, engtin nge kan room ah khan a rawn luh ngam zawk le? A huaisar hle mai ka lo tih chuan min rawn kuahin a thaw leh hak a. Riha awm dan chuan a thawngin a thinrim hle tih ka hria. Ni e, ani chuan a thawhpuite fanu a nihna angin a en a, Kha nu lah khan a lakah rilru dang a lo pu daih leh nghal. Chutah ka pasal a ni tih hre reng chung leh nghalin a rap thlak lo tih chi pawh a ni lo. Khatiang ka lakah a awm ang tih ka ring pha lo asin, ka nau ang mai a ka en a ni a. Khatiangin a rawn che ang tih ka ring pha lo, a pa ka biak vat a ngai a ni tiin room ah bawk chuan min luhpui leh a. Engmah ka lo sawi rih duh ta lo, engkim ching fel phawt rawh se, chu mi hnuah a awm dan ka en ang a, ka be chauh ang. Phone chu phawrhin Riha pa ni ngei tur chu a bia a, a changin tawngkam vin tawngkam vin a hmang leh zauh thin. A insum ve nasa hle tih ka hria. Lehlam atanga an thu rawn sawi dan a duh vak lo te pawh a niang. A tawp lamah phei chuan a aw chu a chang tha beng vawng tawh viau mai. Ngawi reng chuan ka lo en kar a, kha thil a ti ka hmuh atang khan rinhlelhna pawh ka nei tawh lo. Ka pasal hian min hmangaih ve tak tak niin ka hre bawk, ka tan chu tluka lawmawm dang a awm thei dawn em ni? Lo kuah letin engmaw engtin mah ti lo se chuan ka kalsan ngei ngei ang. Mahse amah zawkin chet lahin a hnawt chhuak ta hial a nia, a lehlamah chuan ka ngaih a ti tha lutuk. Phone a dah hnu chuan pan hnaiin a kutah chuan ka va chelh a, Ka lawm e, inthiam lo duh miah suh aw, khatiang em emin a ngam pa ang tih ka lo ring pha bik lo va. I awri ka hriat khan ka rawn harh chiah a ni, ka pasal kher kher hi tinge an rawn duh leh thin che? Ka tih lai chuan a awmah min pawm bet a, kei pawhin nghet zetin ka kuah let bawk. Ka phatsan ngai lo ang che ka tih kha, nang pawh duhtu che i neih reng kha maw? I hmangaih hmasa ber a la ni zui, nang ai ka hlauthawng fe nia. Riha chu ka ngaihtuah a ngai tawh lo, amahin inngaihtuah ve tawh mai rawh se, khatiang rilru ka lakah a pu tih lo hria ila chuan ka ngaihsak miah loh tur. Nangmahin i sawi lai khan ka lo awih lo va, mahse i lo sawi dik a nih hi tiin a nui deuh hak a. Ka sawi reng kha, hmeichhia chu kan hmeichhiatpuite bawk hian kan rilru kan inhriat hriatsak thin. Lo thlah zalen lutuk phei che ila chuan ka dinhmun a derthawng daih thei, a chhe lo ropui sia. I lak lutuk hi tih reh dan ngaihtuah a ngai a nih hi, a khat tawkin hmeichhia avangin kan buai reng mai. I lerh deuh nge mawni ka ti chu a lungawi hmel teh chiam lo. Kei erawh ka nuih a za ru viau thung, hetianga ka tih hi chuan a lawm ngai lo reng reng. Vawi khat mah mitmei pawh ka la hmuh lo, ka nupui hi ka duh tawk, ka nupui phatsan duh tur khawpin tu hmeichhia mah itna mitin ka melh lo tih hre phawt rawh tiin ka chalah chuan a rawn fawp zauh a, ka lo nui nghal ver ver mai. Ka hria alawm, ka fiam mai mai che nih kha, ka neih chhun i ni tih i inhria a, min kalsan duhin ka ring lo, nakinah he i thisen atanga insiam ngei rawn la awm tur nen. Heti chunga min kalsan i duh nih chuan mipa leh lo tak i ni dawn tihna a nia. Chutiang mizia chu i nei der bawk si lo, ti rawh, chaw ei tawh ang. Ka ril a ṭam tawh, thil thleng chu theihnghilh ang tiin room aṭang chuan ka chhuahpui a. Ngawi reng chuan min zui ve zel bawk. Nuzari pawhin thil awmzia a lo hre ve deuh nge min lo zawt reng a. A tlangpui chu hrilh thuakin zawng zawng erawh ka sawi duh bik hauh lo. Ka pasal a mualpho tel thei dawn tlat a, chaw chu bar sawk sawkin room ah kan lut leh a. Dawdawi chu ka text pah bawk. Ani nen hi chuan kan lakah thuruk a awm ngai lo va, engkim ka hrilh ngam bawk nen. Tunah pawh Riha chu chaw a tih ve hmel viau mai.